RPC-a ke eng thawnthu lawrkhawm ngaithlatute leh subscriber duhawm tak tak te in zavaiin chibai vek ule. Ka thawnthu rawn dah ang ang ngaihlu taka min lo ngaihthlak sak avangin lawmthu ka sawi a, min la subscribe lo te in la awm anih chuan khawngaih a min lo subscribe tur leh min lo share sak a, comment lamah te in ngaihdan te lo sawi ve theuh turin kan han inngen a ni e. Margaret Lalremkim Darnei. Mizoram mihring let ruk aia tam mah tur awmna khawpui hlui leh upa tawh tak Hyderabad khawpui Railway Station, Nampally Station an tia ka chhuk chu min hmuaktu tura ka ngaih nen kan inhmuh mai loh avangin ka hawi hai hman ang reng hle mai a. Bungrua ka nei mang lova ka awlsam phah phian. Khua a lum em avangin ka thlan nasa hle a, a uap deuh chur avangin ka lu chu a na bur thei hial a ni. Platform a mi zi nuai nuai leh tawng ri mur mur te, rel chhuak tur leh rawn lut tur intawk zut zut te, hmanhmawh taka tlan dawr dawr te, rel nghaka lo mu huai te ka vawi khat hmuhna ni bik lo mahse hmuhnawm ka la ti viau tho. Chutih lai chuan tlangval kum 25 mi MA zirzawm tuma Hyderabad pan mek ka ni a, uan thu lova mahni tawka chak intih ve lai a ni a, ka vawi khat kalna ni mah se ka zam lutuk bik lo. BA ka pass hnuah eng emaw chen zirzawm thei lovin ka inhlawh zar zar a, tunah hian thiante hnung hla deuh taka zirzawm tumin rahbi ka rap ve leh dawn chauh a ni. Ka kal hma hian Hyderabad khaw chanchin hi ka lo zir lawk ve nual a, kum 1991 a Mohammed Quli Qutb Sa'a din a nih dan te, kum 2011 chhiarpuia mihring awm zat nuai 68 sangkua zakua 70 te, square kilometre khata mihring awm zat 10 477 te, an official language Telugu leh Urdu te, area code number te, a hmanlai chanchin tlangpui te leh tunlaia a dinhmun Andhra Pradesh state khawpui ni thin, Telangana state din tur khawpui a nih zawk hmel dan te kum 2014 khan a ni ta reng bawk a. Chutiang te chu ka chhiar vek a, a khawpui kawtthler awm dan leh an hming te pawh eng emaw chen chu ka lo zir lo bawk. Heng te hi ka chhawr viau lo na a, a khawpui boruak hrim hrim hi ka ngam phah bakah mahni inrin tawkna chu min pe ve deuh chuan ka inhria. Min lo hmuak tura ka ngaih ka thianpa Hrangbana College a ka kalpui thin Kima nen chuan kan inhmu mai lo na a, beisei ang ngeiin min lo hmuak a. An University hostel a single room ah chuan min hruai lut a, ka awm ve ta naw naw. Ani chu kei aiin a kal hmasa a, Doctorate degree lak tumin a inchhiar tluk tluk tawh a, pawisa ka nei tlem hle, thiante pawh ka pawl pha meuh lo a ni ber. An kal chhuah apianga chhuah ka tum ve a, an ei apiang ei ve ka tum chuan min kep seng dawn lo va, an tan nin awm mai ka ni ang, chuvangin zui tam lovah ka tlak a, room ah ka tawm char char mai a ni. Ka thlen atanga chawlhkar khat chhungin ka zir zawmna tur college kan ti fel a, Hyderabad institution lar lutuk lo pakhatah ka inhambai ve thei ta hram a ni. Mizo chu kan tlem em avang leh kan inhriat chian hlawm em avangin mihring hming leh college hming thenkhat hi kan thup then dawn a, inhriat thiamah kan ti a ni ang chu. Chhuana tiin ka hming phel chauh hi sawi ila tuman min hreawm lo ve. Kan khuaah khan tumah-in Chhuana tiin min ko ngai lo va, ka nu, fa anga min la tu min koh duatna kha a lar a, ka hming dik tak hria an tlem phah a ni. Miin min chhui zawn pawha tumah an chhui zawn theih loh dan tur ber chip chiar tak siin ka han sawi chhunzawm zel ange. Hyderabad-a Mizo tam zawk min hriat dan tur chu tlangval zakzum leh intheh lar lo tak, Mizo thil tihna a ka tel ve pawha tlar hnung lam chuh chi, chhiatni thatni a awm pawha ngawi renga tel ve mai, chawlhni inkhawmna ah pawh ngawi renga inkhawm a, ngawi renga ban ve leh a haw mai thin ka ni a. Vawi khat erawh chu intihsiakna chi khatah lawmman ka dawng ve a, chu chu mi min hriat ve theihna awmchhun chu a ni mai awm e. A lehlama ka nungchang pakhat, Hyderabad ka thlen hnua ka thian chhar thar pakhat, Sawmi chauh chu min hriatpuitu a awm a. Chuta ka nungchang leh awmdan pakhatah erawh chuan hmangaihna lama buai tak, rethei tak, fahrah tak leh baihvai tak ka ni a. Hei hi kum 2013 atanga kum 2016 chho vel thil thleng kha a ni. Keima chanchin a nih avangin ka tan chuan a hluin a ngaihnawm em em a ni. Ka luhna college ah hian hostel ka chan ve loh avangin Kima room ah chuan an strict lem lo bawk a, ka awm ve deuh reng a. Amaherawh chu kan college a hlat deuh bakah mi hostel a awm reng chu a theih tak tak dawn loh avangin awmna tur ngaihtuah a ngai ve ta. Chu tak chu ka buaina a ni ta a ni. A lo awm hmasa Kima leh a thianpa Zoa chuan inluah tur chu min han zawnpui zar zar a, min buaipui nasa ang reng khawp mai. College kal chhung zawng leh a hnu kum hnih chhunga ka inhlawhna pawisa ka lo khawl ve chu a hek hiau hiau hle mai. Inhlawhna dang ka hmuh vat loh chuan rilṭama thih ka hma bak a ni mai. Chawlhkar hnih dang a ral leh chuan vanneih thlak takin kan college atanga kilometer nga vel slum area hnaih lama inchhawng pakhata an pindan pakhat chu min hmuhsak ta hlauh mai a, thla a muang ta. Min hmuhsak ni chuan a zan a zanin min va dah ta a, khawhar ka tan ta a ni. Ka in thar chu a chhe hle na a, ka pawisa neih mek te, ka bungraw neih leh ka pawisa neih zel dan tur a la chian loh dan te ngaihtuah chuan a la tha mah mah a ni. Pheikhawk hlui tawh lam pakhat leh chapal pakhat ka nei a, kekawr tlawn pahnih leh kekawr bul pakhat ka nei a, mutbu lamah chuan awng phah tur pakhat leh a sin tur blanket pakhat ka nei leh a, a tawk ve viau tho ve. Ka room ah chuan khum a awm lova, dawhkan chhe zet tawh leh chair hlui tawh tak pakhat a awm bawk. Bual in leh ek in lam chu a inneitute nen kan inṭawm a ngai a, an chhungkua hi pali lek an ni bawk a, harsatna a awm lo turah an ngai. Eirawngbawlna lam chu naktukah ka ngaihtuah ang chu. Chu mi zan chuan a vawi khat nan chaw ka han ngai phawt mai a, a tuk leh chu amahin a rawn inhril chawp mai ang chu. Zing ka tho chu tukverhah ka han dak a, kan kawt maia an hnawmhnawk chhun vum thur mai chu Cho ak leh vai vaiin an lo tlan nuai nuai a, an beng chheng ngei mai. A piah leh deuh thingkungah chuan zawng rual an awm a, chu mite pawh chu an beng chheng hle. Nizan khan chaw ei lova mu ka nih avangin ka ril a ṭam hle a, ei tur lah chu ka la nei der si lo. Kan awmna atanga in ngana velah chuan engkim zawrhna dawr tih mai tur dawr lian tak hi a awm a, college kal pah a ei tur lei phei mai ka tum a ni. Ka awmna veng chu sawi tawh ang khan veng changkang lo lam tih takah a tawp leh zual a, a chang phei chuan a rim chhe thei khawp mai. A mi cheng te pawh an changkang lo tih a hriat hle. Khawlaiah an bengchheng thei hle a, naupang an tam hle bawk. Ka awmna atanga hla vak lovah chuan Hindu temple lian vak lo hi a awm a, ka zuk en lai chuan mi an lo bu zak zak a. An piah lawkah chuan bawng rual an bawk thup bawk. Tuna ka pawisa neih lai hian ren theih tawpa ka hman pawhin min daih rei dawn lo va, chuvangin pawisa hmuhna tur ngaihtuah thuai thuai a ngai. Mizoram lam atangin beisei tur ka nei vak lo va, ka nausen laiin ka nuin fahrah chawmna inah min kalsan a, Ka nu leh pa te chu tute nge an nih tih pawh ka hre lo tihna a nih chu. Naupang fel ve deuh ka nih hnuah nu pakhat fa sun tawhin a fapa ang deuh hleka min hriat avangin min la ta a. Min duatin min enkawl tha khawp mai. Ka nu dik tak ka hriat loh avangin chu nu chu nu ang tak taka ka neih a ni a. A fa tak ka ni lo tih hre reng chung pawhin A lakah helna rilru ka nei lo. Chu nu hnena ka awm lai chuan Matric First Division ah ka pass a. Vanduai thlak takin ka nu min chawmtu chuan hnute cancer avangin min boral san a. A unau dangte chuan fa ang tak takin min en ve lo va, kei pawhin ka beisei lem lo. Fa anga min latu chuan pawisa tlem azawng min hnutchhiah a, chu pawisa hmang chuan inhlawh fa tel chungin BA ka zo leh a. BA ka zawh hnu hian MA zir zawm thei mai lovin English medium school pakhatah kum khat leh tlem inhlawh nan ka thawk leh a. Chuta tang chuan tun hi ka thleng ta a ni. Ka nute unau zinga a naupang ber chu ka chungah a thain mi pawh a ngaihtuah thei hle. Mahse, an chhungkaw khawsak a harsat ve tho avangin lehkha ka zir zawm tur thu ka hrilh pawhin engmah min tiam ngam lo va. Chhuana Pathianin a awmpui ang che a, thing delh loh, lung delh loh na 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 chu i rawn zir chhuak ve em em ang, keini lah chu i hmuh ang hian heti mai kan ni a, engpawh ni se, i thlen hunah i awmna min rawn hrilh la. Inpuih theih dan dan te pawh a la awm mahna a ti ngam chauh a ni. Pawisa ka ren ka tih tawh kha. In ka luah hnu a ka class kal hmasak ber tum chuan tuk thuan atan chhang thawp cheng sawm man leh ka tui pai chu ka ring a. Ke ngatin kilometer nga vela hla kan college chu ka va thleng zak bawk. Kawng phei hlir a nih avang erawh chuan hah pawh ka inti lem hran lo. Tlangval chak ve tak, chawheh rual ka nih avangin nilenga chhangthawp cheng sawm man rin chu harsa ka ti deuh a, chhun dar hnih velah tlawn khat ka lei leh a ni. Fa anga min enkawltu ka nu kha inkhawm taima tak leh tawngtai peih tak a ni a, a pian thar se su leh Pathian thu a a tui viau emaw, a hlim viau emaw phei chu ka hre miah lo. Amah avang khan a hun bi pangaia tawngtai hi ka thlah ngai lo va, ka ho lai ber leh rinna lama ka tlak hniam lai ber pawhin chu hun bi chu ka hlah ngai lo tluk a ni. A Bible min hnutchhiah pawh ka la kawl reng a, hei hi chu ka pemna apiangah ka keng reng tawh ang. Ka chhiar taima viau lo na a, vawi hnih chu ka chhiar chhuak ve tawh. Hyderabad ka awm hnua a hmasa ber atan chawlhni lo awm leh ah chuan Mizo inkhawmna chu ka va zawm ve a. He mi tum pawh hian ke ngatin kilometre 15 zet ka kal a ni. Chu mi nia ka inkhawm chu hlabu emaw Bible emaw pawh ka keng chuang lo. Mawl takin ka va lut a, tlar hnung lam chuhin a hnung ber kilah ka thu a. Zai hunah uar lutuk lovin ka zai ve a, din hunah ka ding a. Thut hunah ka thu a, thusawi laiin ka muhil ve nual bawk. Chu zawng chu a ni deuh mai. Inkhawm ban hnuah tu tu te emaw chuan hmel thar lo awm ve ta chu min chibai ve a, thenkhat erawh chuan min ngaihsak lo khawp mai. Ka hmel hriat sa Kima te thian ho an inkhawm lo va, ka mal ngei mai. Chutiang chu Hyderabad-a ka awm kum hmasa bera ka bul tan chhoh dan chu a ni. Inren theih tawp pawha inren chung pawhin thla sarih ka awm hnu chuan pawisa ka nei lo leh zual ta a, han mang an tak tak hi chuan tawngtaina te pawh kan lo uluk nge nge a, chutia kan lo uluk deuh chuan a chhan te pawh min chhang duh deuh dawn te hian ka han hre bawk a. Inhlawhna ka zawn rilruk lah chu vawi hnih a rem lova, lehkha zir nasat ka duh avangin ka pawisa neih chhung chu nasa taka tan ka duh bawk si a ni. Chutia mang ang rilru taka ka awm lai chuan ka nu nau mipa ka sawi tak khan cheng sangli lai mai min rawn thawn ve hlauh a, an vawk pahnih an hralh bakah NLUP an dawng a ni awm e. Ka chah hauh lova, chah ngam chi ah lah ka dah hek lo. Ka thlen tirh khan ka chanchin leh lehkha min thawn duh pawha min thawn theihna tur address ka hrilh a, min lo la hria chu ka lawm hle. Ka tawngtai chhanna a ni ngei ang. A dang beisei chi a ni lo tih ka hria a, lawmthu erawh ka sawi nasa hle. Nikhat chu Hyderabad Mizo tlangval ho chu inkhel turin kan chhuak khawm a, team li lai daih kan awm avangin kan phur leh zual. Tichuan thiante ball but hawh tur hmachhuanin ka va tel ve ta a ni. Match hnih khelh tur a awm a, a hnung zawk kan ni. Sunday a ni a. Mi hman lai a ni bawk nen, Mizo nula leh tlangval dang pawh a en tur hrim hrim an rawn kal ve nual a, kan au ve nasa mai. Kan khelh a lo hun ta a, kei chu a tlar hnung lama ding chi ka ni a, chu chu fahrah chawmna ina kan inkhelh lai ata tawh ka position a ni. Kan goalkeeper chu Zova a ni a, keeper thang thiam tak niin an sawi. Hun chanve kan khelh hnuah pawh si kan la inphur lo ve ve a, rin aiin game a tang ta. Kan lam forward leh lehlam pawl tlar hnung lam chu lehlam goal bulah chuan an va intibuai ta leih leih mai a. Referee leh pawn lama zirlai senior deuh tlan lut te chuan an va pawt then thei hram a. Chu mi hnua kan han inkhel leh chu a ri ta phat mai le. Lehlam pawl forward ball rawn khalh phei lo dan tuma kan han inchuh chu ka per lawp a, ka lu chu a ri bup mai, ka thal ta der mai a. A hnua ka hriat leh danin min nam vak a, chuta ka tlu chuan ka chalin lung ka zu tauh a ni awm e. Ka lu chu a hai chuai chuai a, din luih hram ka tum na a ka thei ngang lo. Field sirah chuan min kuah chhuak a. Ka zal ta reng mai a ni. Ni khaw hre lo tawp chu ka ni lo na a, thil ka hre chiang lutuk lo, ka vai deuh ruai mai. Chutih lai chuan kut nem tak hian min rawn khawih a. Tlema ka han harh chian deuh hnu chuan ka chal ding lam sir hi an lo chelh tlat a, a thi nasa hle a lo ni. Dim sen a nih loh avangin a na hle a. Ka harh chiang deuh deuh va, thil awm dan pawh ka man thiam ta. Ka chala first aid hnawihtu chu ka han en a, ka vawi khat hmuhna a ni awm e. Nula upa lutuk lo, ria thlerh thlawrh, Mizo nula pangai tak hmel pu hi a ni a, a kut pawh a dam hle. I harh chiang em? Min han chhang teh, a na em? I chala thi nasa a nih hi, tiin min be mawlh mawlh a, kei chuan, A na lo ve, a dam ve leh mai ang chu, tiin na ti rilru tak chung chuan ka lo chhang a. Keimah vek chuan, Ka harh alawm, engmah tham a ni hleinem, ka tih zawm zat. Ka chal hliam an tuam zo chu min tung tho mai lovin la mu rih tur chuan min ti a. Ka han mai mit chhing vang vang a, a na chu a inthum rawn tluk tluk mai a. Minute nga vel ka mai mit chhin hnuah ka han meng leh a. Ka chal tuamtu nula kha a lo awm tawh lova, inkhel an en hlawm avangin a tuamah chuan min ngaihsak tawh lo. Nakinah chuan ka chal tuamtu nula bawk kha ka bulah chuan a rawn kal leh a, zaidam aw tak hian, Enge i ana, a la na viau em? a rawn ti a. Kei chuan, Ka tha e, ka zia awm tawh khawp mai, ka lo ti a. Mahse a ruk chuan a la na hle si. Chu nula vek chuan, A thi nasa em mai a, a na nih kha, chawl hahdam vang vang ang che, a ti leh a. A bula tlangval pakhat chuan, I haw thei angem? I haw theih loh chuan kan va dah mai ang che, a lo ti a. Kei chuan, Thei e a, ka haw thei lutuk ang tih pahin thawh mai hi ka han tum a, mahse ka lu hai chu ka tlu leh titih ta mai a. Chutah tlangval chuan, E kha, nangmah a haw chi zia zang i ni lo a nih kha. Heta tanga Mizo in hnai ber Pi Sangi te inah kan hruai phawt ang che a, chutah chuan mu chawl phawt ang che, a lo ti a. An han inrawn khawm nak nak a, chutiang chuan thuthlukna chu an siam ta a ni. Pi Sangi te in an tih chu kan inkhelhna atanga kilometer hnih vela hla a awm a ni a, Mizo officer pakhat motor-in min va dah a, thutthleng saiah min muttir bakah eitur te an rawn chhawp bawk a, harh sawng sawngin ka inhria. Ka thisen a chhuah tam avang chuan ka mut a ti chhuak a ni awm e. Ka hriat loh hlanin ka lo muhil a, ka han harh leh meuh chuan khua a lo thim ruai tawh. Pi Sangi te inah chuan mi pawh an lo awm nual tawh a. Ka thu chhuak a, ka dam ta khawp mai. Ka luhai pawh a reh ta a. Ka chal tuamna erawh chu a hnawk mai ni lovin a langsar hle a. Kan tuamna chhan hre duhin zawhna min zawt fo ang a, ka sawi ngai ka sawi ka sawi dawn tihna a ni. Pi Sangi an tih chu tu ber nge ka hre lova, min rawn be hmasa ber tu chuan, E kha i lo harh tawh ni maw, i tha em? I intohna em a nih kha, i intohna lung lah kha a lo hriam em em leh nghal a, a dang toh tur a tam nen khalaia lung hriam kher kher i zu toh chu i van duai hle a ni, a rawn ti a. Ka inkhelhpui te pawh an lo awm thap mai. Ka tluk dan leh kan inkhelh dan chanchin sawiin an ri nak nak a. Chaw an eikhawm nghal dawn a nih hmel khawp mai. Ka rin ang ngeiin kan team chuan Pi Sangi te inah chuan chaw chu kan ei ta a. Kei pawh ka dam ta viau e. Pi Sangi an tih chu chhungkaw nu ber a ni a, a fate nen Hyderabad ah hian an awm a, a pasal erawh chu hmun dangah hna thawkin a awm. Anni pawh hian Hyderabad hi a pasal zuiin an pemsan thuai dawn a lo ni. Inleng zingah chuan Nichina ka lu tuamtu leh min bawisawmtu nula pawh kha a lo awm ve a, lawmthu te ka han sawi leh hnuhnawh a nih kha. Amah chu sawi tawh ang khan nula ngo ver vawr han tih tur chu a ni lo na a, Mizo nula ah chuan a hmeltha pawl tak a ni. Chu nula chu Sawmi tiin an ko va, kum 26 bawr vel a nih ka ring. Ka thiante nen an inbiak dan atangin lehkha a zir zo tawh a, a naute la awmpui an ngaih avangin Hyderabad ah hian eng emaw chen chu a la awm dawn niin a lang. An titi kal zel atangin Sawmi chuan thian nula dang a nei a, chu erawh chu miin an hmu khat hle. Sawmi tih loh midang phei chuan a awmna tak pawh an hre chiang lo niin a lang. Engtia haw tur nge ni ta ang? Sawmi leh kan team member pakhat leh kei chu kan hawna tur a in an thuak avangin eng emaw chen chu rickshaw ah kan chuang ho thei a, midang chu anmahni inngaihtuah ve mai turin kan ti a. Sawmi chu hmeichhe awm chhun a nia tiin kan thlah hmasa a, ani hi a nau nula nurse hnathawk mek leh An te ber BA zirlai tlangval pakhat nen in an luah ho va. Kan va thleng chu a nau hmeichhia nurse hnathawk lai chuan min lo chiau au va, a remchan em avangin kan han leng khawmuang pah duh deuh bawk chu kan thu ta a. Chutih lai chuan Ka chal hliam chu a rawn thi leh a, ka hmaiah chuan a rawn luang thla ta ngiai ngiai mai. Sawmi nau Tluangi chuan a rawn hmuh vel leh min rawn buaipui nghal a. A tuamna a phelh a, tuam that leh a han tum chuan, E khai, ṭhui loh chuan a dam har dawn a nih hi, chu bakah a ser nasa dawn a, chuvangin ṭhui a ṭha zawk ang, tih pahin a u chu a hmanrua la turin a ti a. Ka chal chu hmun hniah a ṭhui a, a hma ai fe khan a na zawk, a thi nasa zawk mahin ka hre bawk. Chutianga kan buai vel lai chuan kawngka hmeh rik chu a rawn ri a, Sawmi chuan a va hawn sak. Nula hmelchhe lo deuh mai hi a rawn dak ta heu mai. Ka mit sira chu nula ka va hmu chu ka phu deuh zuk nia. A rawn lut chu ka rin aiin a lo hleitling a, a hmel a tha bawk. Sawmi nen chuan an rak chul a, an inngai viau emaw, an inkawm ngaih viau emaw a ni phawt mai. An hmelthat dan a inang lo deuh a, a khawi chu nge hmeltha zawk tih thlang dawn ta ila, an vote hmuh a intluk tawk viauin ka ring. Chu nula chuan, Ka rawn riak dawn asin, ui tunlai chu ka khua a har thei lutuk a nih chu, ka ngaihte hi a tha lo rum rum zawk, a ti a. Sawmi chuan, A nih tak chu a, lo riak mawlh teh, i hna lam i tluang em? a ti a. A ni bawk chuan, Tluang a ni mai, kar leh khian ka hna avangin Mumbai zin ka tum a, chu mi hma chu ka rawn riak luk dawn, enteh Sawmi, sawi tur ka ngah lutuk, a ti a. Ka hliam intuam luk chu a rawn melh leh ralh a, a rilruah zawhna tam tak a awm niin a lang. Tluangi chuan, Kan tuam tha tawh bawk a, a thi tawh lovang. Tikhan che miah lovin mu vang vang rawh. I chet leh chuan a thi leh ang tih a hlauhawm a nia, a ti a. Tichuan an thutthleng saiah chuan ka mu zal ta a. Sawmi te pahnih chu an inkawm bawrh bawrh a, an thusawi chu hmeichhe thusawi tih takah a ho hlawm hle. Chu mikhual nula chuan min rawn melh leh ralh ralh thin a. Ka chal intuam bur chu a hmu duh hle a ni. Minute 20 hnu velah chuan ka va haw tawh ange ka zia awm tawh lutuk tih pah a thawh mai ka tum a. Mahse kan nurse Tluangi chuan la tho rih suh thisen i hlauh hnem tawh sia la mu rawh zanin chu che lovin tikhan riak mai rawh. Chuti lo chu i chet sual leh chuan tuman an rawn enkawl thei dawn lo che a a tha lo zawk ang a ti a. Ka kalpui tlangval pawh chuan, Ni e, riak mai rawh. An fel teh a nia, inthlahrung reng reng suh. Keini pawh laklawh thilah chuan chhuatah te hian kan mu tlar dul mai alawm. Tlawmngaiah la miah suh. Nangmah a i riah hreh deuh pawhin ka riahpui mai ang che. Tunang zan rei lama mahni a va haw chu a peih pawh ka peih bik hleinem, a lo ti ve bawk a. Chu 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 mi zan ka hman dan leh he thawnthu ka ziah duhna chhan nula nena kan intawn dan chu a ni. Sawmite mikhual chu Darnei nula, Hyderabad-a hna sang tak thawk, Mizorama la awm ngai reng reng lo, Mizorama vawi hnih chauh la zin a ni tih te chu an titi atang leh a chanchin tawngkam hnih khat leka ka lo zawh ve zarah ka hre thei a. Nula lian lam, ngo vuk mai, thau lam lek lek hi a ni a, a hmel chu ka hmuh tir a, tha ka tih ai mah khan a la tha leh nghal a. Keini ang tribal tlangval to lutuk lo mitah chuan tha veu veu tak hi a ni. Mizorama awm ngai lo tih takah Mizo tawng chu tlemin a awn deuh thung. Kan mit leh mit intawngah chuan a sen ap ap thin a, chu tak chu hmuhnawm ka ti. Ka va melh leh thin. Ani zak laklawh chuan a tum loh deuhin min rawn melh leh a, kan mit leh mit bawk chu tum vang ni miah lovin a intawng leh a. A ham haih deuh a niang, Sawmi zawhna te pawh chu a chhang bah nuai a. Keipawh ka lai ve hle a nih ka ring, ka tawng chhunzawm mai thei lo. Vawikhat inhmuhna ah hmangaihna hi a piang thei a nih chuan tuna mi hi a ni thei mai ang em? Chu dar nei nula, Assam state chhim lam tlangram khaw pakhat atanga lo zi chhuak, sumdawng company lian taka hna sang ve tak thawk chu kei fahrah ina sei lian hian ka phu chiah em? Chu mi zan chu ka mu thei lova, ka harh leh chuan banga an sana tar chu ka han en a, dar 12 a pel hret chauh. Ka bul chhuata kan thianpa mu erawh chu a mutui hle a ni ang, a reh vang vang mai a. Sawmi te thian dun chu pindan lehlam khumah chuan an la titi sar sar a, a reh tawh em avangin tawng zawi viau mah se an thusawi chu tlem tlem ka va hre thei a. Ka chanchin an sawi nia ka hriat avangin an phun ri hriat tum chuan ka beng chu ngun takin ka han dawh a. Rin ang ngeiin ka chanchin chu an lo sawi ngei a. Uluk leh zualin ka han ngaithla zel a. Sawmi chuan. Kumin atanga rawn awm ve chauh a nia, ka la hre chiang lutuk bik lo. A fel chu an ti khawp mai. A thiante chuan a zaidam lutuk an ti. A dik ka ring. Vawiina an inkhelhna ah pawh an intibuai a, thinrim awmin a awm ve duh miah lo. A ti ni ngei hian ka va hria a, a thiannu chuan ka hmuh tawh hnu ang riauin ka hria a, mahse ka hmuhna awm chu ka hre miah bawk si lo, a ti a. Sawmi chuan I ngaihven riauin ka hria, heng lai vel nula pawhin an star huai huai alawm, ka lo tihpui dawn che em ni? a ti a. A awki atangin a fiamthu tih ka lo man mai. Heng lai vel Mizo nula hian min star huai huai lo tih chu amah Sawmi tluka hre chiang an awm lo mai thei. Mikhual nula chuan ringawt zel a che a, ani engtin nge an ko a? a tih leh chuan Sawmi chuan a thiante chuan Chhuana tih hlirin an ko, a hming pum chu ka hre mai lo, a ti a. An ngawi ta vang vang a, kei pawh ka lo muhil leh sek. An titi chu ka hre zui ta lo a ni. Chu nula chu Margaret Lalremkim Darnei a ni a, Sawmi chuan Maggie tiin a ko. Ka hmai phih zo han hawi chhuak chuan bathlar ban nghenga Maggie lo ding vang vang chu ka va hmu ta a. Ka rilru a ka it ruk ngawih ngawih leh zan lamah pawh ka rilru luah rengtu chu zak deuh chung chuan ka va din hnaih a. Hetiang tak hian nula bulah ka la zak ngai lo niin ka hria. Ka ngaihbel nge ni, ani pawh a zam ve hle niin a lang. Good morning, nizan i mutui em? tiin bul ka va tan a, a lo nui var var. Min chhang mai lovin min han en chiang deuh phawt a, chutah, Aw, mutui teh reng mai, nang pawh i mutui em? tiin tlema Mizo tawng awn deuh hian min lo chhang ve a. Ka zam deuh hlek avangin ka han chhunzawm mai thei lo pek a. Amah zawk chuan, I chal chu a pui hle mai, a dam ve leh mai ang chu maw? Inkhelh thiam man a ni mai alawm, tiin a han nui leh deuh hak a. Ka tui ral titih der mai. Khawiah nge i awm a? tia ka zawhna chu fiamthu titih hian heta tanga hla takah a hla lutuk ti chiahin min chhang hman tia Sawmi chuan a rawn ko va. Nakinah kan inbe leh dawn nia tiin min kalsan ta a. He mi tuma ka hmelhriat thar a hnu zela ka thian tha ni zui ta nula pahnihte chu kei atan chuan malsawmna tam tak an ni. Heng hun lai vel hi semester exam dawn a ni a, ka lu chu a la na viau si. Chu mi ni a ka class kal pawh chu ka lu a hai hle a, zawhna ngai chhan nawn sek chu ka ning hle bawk. Chu mi ni chuan chaw vei khat ka ei a, zanah chuan inah ka tawm char char a, ka harsa hle tih chu tumah hrilh lo mai la, ka kekawr Kawr leh pheikhawk thlenga a ngai hlir ka inbel avang leh thian kawm hlei thei lo khawpa ka tap tawm avang te, ka inluah hrim hrim atang te chuan mi pangngai chuan min hrethiam vek ang. Kan inpiah lawk kawng sirah chuan parbawr leh zik hlum an zuar thin a, vai ho chuan a zik no an ei ve ngai loh avangin an paih mai thin. Chu chu chawhmeh atan ka va la thin a, ka tan chuan chawhmeh tui tak a ni. A zuartu putar chuan min hmelhriat tawh avangin a zik no deuh deuh te chu min lo dahsak nachang a hre hlauh mai a, a tihzia tak a ni. Parbawr zik no tui tak tak te chu ka ning thei lo. Chawlhkar khat hnuah ka chal tuamna chu kan phelh a, ka rin aiin a ser pawh a langsar lutuk lo ve. Ka chal an tuam lai khan ka tuamna chhan min zawt an tam hle a, ka sawi ngai pawh ka sawi zing khawp mai. Ni danga min be ngai reng reng lo, ka pindan lehlama vai chhungkaw ho pawh chuan a hran hranin min zawt kim vek a. Ka inbula naupang ho lah chuan min hmu duh, sap tawng thiam leh thiam lova min zawt nawk nawk pawh an awm nual. Ka lar phah ta zek mai a ni. Ka inhliam atang khan Sawmi te inah chuan ka tlangnel zui ta viau mai a, a hnu zelah pawh kan inkawm chho va, an lo felin an rilru a lo zau bawk nen mi an dawl zo hle a, inpui berah ka nei ta a ni. Ani ang nula hmeltha leh fel hi engvanga Hyderabad-a Mizo tlangval ho hian ngaizawng huai huai lo nge an nih? Nge nia ka hriat loh hlan hian an lo ngaizawng sup sup zawk. Eng pawh ni se hetiang ang chhungkaw fel Rilru zau, mi dawl zo em em mai leh belh tlak em em ka han hmelhriat ta leh ka tlangnel ta viau mai chu kei atan chuan malsawmna nasa tak a ni a. Mizo chhungkaw zingah chuan a inhnaih ber kan ni leh nghal. Chungte deuh deuh chu ka vanneihna a la ni. Hyderabad-ah chuan kum khat ka lo awm ve dawn ta reng mai. Second semester exam zawh chawlh hmanga haw chho turin thiante chuan thlawhna ticket te, rail ticket te an la sup sup a. Kei erawh chu ka ngawi reng mai. Haw chhoh chakna chhan tur em em ka neih loh chu thuhran pawisa pawh ka nei tawh lo. Inhlawhna min ngaihtuah sak turin kan professor pakhat chu ka ngen ta ngawt mai a, a bang bo ngei mai. Zep miah lovin ka chanchin leh ka harsatna te chu ka sawi a, pafing tih takah mi ti beidawng zawng chuan min chhang duh hauh lo. Thu min tiam chiam duh hek lo, lo nghak lawk rawh tiin min chhang duh chauh a ni. Hnathawh tur vang hle a ka hriatna chhan chu ka zawn thiam loh vang leh kan ram a nih loh vang a ni a. Mahse mang a han an tak tak hi chuan zah theih loh chhuah a lo ngai a, rin aiin ka lo huai riau. Hnathawh tur zawngin hotel te ka fang a, mimal inah ka leng bawk. Chutia semester exam hmachhawn chunga ka inngaihtuah buai hle lai chuan ka beisei hauh lovin kan professor chuan min rawn ko va. Second semester exam zawh veleh a ka thawh tur hna a lo ngaihtuah fel diam hi a lo ni. Ka lawm lutuk chu kei tlangval seh hel tak ni ve a inhria pawh hi ka mittui a tla lek lek a. Ka hmela lawmna lo lang chhuak a hmuh a, kan hotupa min lawmpui hmel ka hmu te chuan ka lung a ti chhe lek lek hial. Aw Lalpa ka lawm e tiin chu mi zan chuan ka tawngtai a, ka nu tawngtaina zar ka la zo niin ka hre bawk. Semester exam zawh vel leh hna chu ka zawm a, sap tawng thiam ve tak nia ka inhriat avangin Company-a ka hnathawhnaah pawh chuan harsatna lutuk ka nei lo. Kan hotupa khan i thawh that chuan an ruai zel duh ang che. I thawh that lo erawh chuan keimah hi ania min rawn hauh dawn ni, a ti a. Company manager hi a unaupa a lo ni awm e, chuvanga min thun thei kha a lo ni. Ka kal hmasak ber ni chuan form min lo fill up tir a. Nu leh pa hming ziahna a ka fill up dan chu manager chuan a en vung vung a, a bu nghut nghut. Theihtawp chhuah in thawk la, i thawh that chuan i hlawh pawh kan pun zel ang. Tunah erawh chuan a en chhinna a nih tlat avangin thla khatah sang sarih i hlawh ang, i lungawi em? a ti a. E kai ka lungawi teh reng mai ka lo ti a, ka thawk tan chu a ni ta der mai. Chawlhkar hnihna ka kal hnuah kan manager chuan min ko va, Engvangin nge a ngai renga i inchei? Hetah hi chuan smart deuha inchei tur asin, a ti a. Kei chuan, Hlawh ka lak hma chuan engmah ka lei thei lova, tunah pawh hian nikhatah chaw vawikhat te a ṭam zual changin vawihnih te ka ei thei chauh a ni, ka ti a. Ani chuan, Aw sorry, min ngaidam rawh, ka lo theihnghilh palh a ni, a ti a, a sawi zawm tawh lo. A drawer chu a dap ruk ruk a, pawisa a rawn lak chhuah pah hian, I chanchin hi tlem azawng chu ka lo hre tawh tak asin, tun atang chuan nikhatah chaw vawi hnih tal ei ziah tawh ang che, tih pahin cheng sang hnih min pek a tum a. Ka thutna atang chuan ka tho kang awk. Ni lo ve, ni lo ve, ka ti thang tawh alawm, harsatna ka nei lo, ka ti a. Ani chuan, Harsatna chu i nei tih kan hre vek alawm, la rawh, tih pahin ka kutah chuan a rawn dah a, ka la ve ta a ni. Maggie kha ka la theihnghilh lo a nia. Ka khawsak a harsat em avang leh semester exam ah ka tan ve em avangin ka rilrua awm chu ka bawh zui hman lo va. Tin, tunah rih chuan a han bawh zui vak ngeihna pawh ka hre chiah lo. Chuti chung chuan ka lo ngaihtuah leh veng veng thin. Chhun lamah chuan, Tunah hian eng nge a tih ve ang aw? tiin ka ngaihtuah a, zan lamah ve thung chuan, A mu tawh angem aw? tiin zawhna ka inzawt ka inzawt a, keimah leh keimah ka inchhang fo bawk. Inrinni chawhnu dar hnih thleng office kal thin ka ni a, hun awl ka ngah lo hle. Ngah pawh ni ila tei velna tur ka nei lova, engmah ka ti thei chuang lovang. Inrinni tlai khat erawh chu Sawmi te inah khan ka va leng leh a, Anni hi chu midang pawhin chuan kai nan tak an hmang ve thin reng a. Sawmi hnenah chuan Maggie nena an inhmuh thin leh hmuh thin loh chu ka zawt ta rawih mai a. Nui chung hian, Nangni pahnih hi in inngaizawng deuh a ni lo maw? Ani pawhin i chanchin min rawn zawt ringawt a nia, a lo ti a. Phone ka neih ve loh avangin contact ve ngaihna ka hre lo va, mahse ka chanchin a lo zawt ve a ni tih ka hre ringawt pawh chu a tha lam leh a chhe lam engmah hre lo mah ila ka lawm tawk em em a ni. Thiante zinga awm changin phone an khawih neuh neuh reng a, ka lo hawi hil reng thin. Tunlai technology hmanga an ti tileng vel chu ka man pha ve lo va, thumal thenkhat lam thiam loh leh hriat thiam loh pawh ka nei nual mai. Thla khat chu a ral ve ta a, ka hlawh tur nia ka rin cheng sang sarih chu a tak takah chuan cheng sang riat min pe a, chu mi hmang chuan kawr pahnih, kekawr pahnih leh pheikhawk pakhat ka lei ta a. Tunah chuan ka chawhmeh pawh a zia awm ve ta e. Bawngsa pawh ka ei ngam ve tawh alawm. Mahse parbawr zik min pe thintu kha chuan min la pe reng a, ka tana a hlutna pawh a la ngai reng. Chutih lai vek chuan Sawmi nau tlangval haw tur chuan a phone hlui chu hralh a duh tih thawm ka lo hre thawi a. Ka pawisa neih zawng zawng chuan a daih tawk chiah a, ka lei zo lo hle tihna a nih chu. Mahse vanneih thlak takin bat then an lo phal hlauh mai. Cheng 2000 leh 500 pein smartphone pangngai tak chu ka nei ve ta a ni. Phone ka neih hnua ka number hriat hmasak chak ber leh ka biak hmasak chak ber chu tu dang ni lovin Maggie bawk kha a ni. Chu dar nei nula smart tak mai leh company-a thawk lal tawh tak mai chuan engtin nge min ngaih ve ang tih chu ka rilru a zawhna lian ber hi a ni a. A chhana hriat a chak awm rualin a huphurh awm hle si. Ka phone thara number awm sa chu ka han en thla zar zar a, Maggie number chu a awm si lo. Ka hmelhriat loh deuh vek an nih avangin ka paih vek a, a hranin ka hmelhriat ho number chu Sawmi zarah tlem ka neih theih ka beisei. Maggie number chu ka dil ngam ang em? Lo dil ngam ta pawh ni ila ka va be pawp ngam ang em? Chu zawhna pahnih ringawt pawh chu ka chei tawk a tling a, ka chei ka chei mai a ni. Sawmi hnenah chuan Hyderabad-a nula dang phone number chu ka dil ngam zel mai a, a biak pawh ka va be pawp ngam zel mai. Maggie erawh a dang tlat. Dar nei nula ngo veh vawh tak, hleitling tak mai leh thau lam lek lek, sam dar vaw hnup mai ka han vei riau mai chu ka buai ang reng khawp mai a, a tih ngaihna tak pawh ka hre lo. Sap tawng thiam tak. Hindi pawh duh ang thala dak thei, Mizo tawng erawh a sei laina in a zir loh avanga pai lek lek a ni a, a ziak phei chu a thiam a rinawm chiah loh. Lo inngaizawng ta ila, harsatna tam tak a inphan nghal tuak mai. Mahse hmangaihna chuan engkim tuar a huam a, engkim a hmachhawn ngam tur a ni dawn lawm ni? Ka hmangaih tak tak a nih chuan tuna harsatna awm thei ka suangtuahna zawng zawng hi a pumpelh dan ka ngaihtuah ang a, Kan pumpelh sen loh chin a awm chuan ka su ngam tur a ni ang chu. Chu chu mipa chuan a huam tur a ni. Buan hma a kherh tih zawng zawng ka nei zo a ni ber mai. Ka rilru chuan, I duh a nih chuan tlan chhe lovin i duhna chu hrilh la, a nih nih ni rawh tiin ka infuih a. Mahse, huai hi a chang chuan harsa tak a ni. Hmeichhe hmaah hian eng chena huai tur nge? Mahni ngaihzawng ni miah lo pawngsual ngam an awm a, a ngam zawngah ringawt chuan duh ni ila kan ngam ang chu. Mahse kan duh rilru ngawih ngawih ten min duh ve nge duh ve lo tih hriat chian duhna lama huaisen erawh chu a danglam daih a ni. Thian chhan thih ngam mi huaisen zingah pawh an duh tak te bula thil sawi tha ngam lo an awm ve ngeiin a rinawm, a danglam daih a ni. Chutiang thil vel ringawt pawh chu ka buan tawk a tling pek a, ka chai ka chai mai a nih chu mawle. Chutianga keimah leh keimah ka inchai a, ka inham buai chhung chuan admission tih a lo hun leh der tawh a, pawisa lamah bawk ka buai leh ta. Engtin tin emaw chuan admission chu ka ti ve leh thei mai a. Ka phone ringawt pawh chu ka inkawl zo lo deuh tho a ni. Inren a ngai hle a, ren tur neih loh chang pawh a awm. Ka hna atang khan bang ila engtin nge ka awm zel ang, sawi ngam harsa tak a ni. Chutia ka mang an lai tak chuan ka nu nuta Mana Chengsangli min thawntu hnen atang bawk khan Chengsang thum ka dawng leh nawlh mai a, ka lawm tak zet. Pawisa thawn ka ngai lo tih ka han sawi na a, min hre chiang a, thawn loh thei lo dinhmunah min dah te pawh a ni ang. He mite chhungkua hi an khawsak a harsa ve tho va, chuvangin an hnen atanga pawisa dawn hi chu a hlu bik riau a ni. Cheng 3000 chu kei atan tak chuan a hlu a, a lawmawm bik ngawih ngawih bawk. Ka hnathawhna a kan hotu ber hnenah chuan chhun lama class kal ka ngaih avanga ka buaina leh harsatna chu zah pawh dawn lovin ka va sawi ta a, engmah min tiam lova, min hnar bawk hek lo. Kan lo hre reng dawn nia, a ti ringawt a. Beiseina min siam nge min ti beidawng zawk pawh ka hrethiam lo. Zan lama inhlawhna tur ngaihtuah a ngai ang. Mi gate vengah pawh tang ila, chawhngei ai chuan ka dam rei zawk tho tho vang. Zir chhuahna chance pawh a tha zawk tho tho. Thian ten picnic an rawt a, ka kal ve thei lo va. Pawisa thawh khawma chaw ei khawm an rawt changin chhuan lam dang ka siam a, ka hman ve ngai lo. Eng emaw Mizo thila thawhlawm thawh tur a awm changin thlan a sa phat phat a, chawlhni inkhawm thawhlawm pawh ka thawh lo fo mai. Lirthei chi reng reng engmah ka nei ve lo va, bus ah takngial pawh chuang ngam lo khawpa ipte ruak ta chu. Ke in class ka kal ta ngat ngat a. Chutia nitin ke a thui tak tak kal thin ka nih avang chuan ka taksa chu a chakin ka hrisel phah ni ten ka hre bawk a, ka cher phiar fat mai. Ka dam lo anga damdawi lei teuh a ngai ang tih te chu ka hlauh ber a ni bawk. Chaw eia min sawmtu an awm ve zauh zauh a, hnar hleih theih loh chang a awm. Chutiang a lo thlen ṭuma chaw vawi khat ei ka han hlep ringawt pawh chu lawmawm tak a ni. Min sawmtute chuan ka lawm viau na chhan chu an hrethiam kher lo maithei. Kan college kalnaah chuan canteen a awm a, vawi khat emaw ni chiah ka la chawl. Nitina chawl thei ka thiante chuan semester hnihna atang chuan mi sawm enah pawh min en tawh lo. Ka inpiah lawkah chuan hnawm an paih vum thu thin ka tih tawh kha. Municipal lamin an rawn paih fai hmain chu hnawm paihna hmuna mi mi hausa ho lehkha chhe paih chu ka chhar khawm a, notebook atan ka hmang mai a, tha tak a ni. Ka vanneihna chu kan piah lawka printing press te reuh te chuan an lehkha chhe paih nan an rawn hmang a, ka note lak khawpna bakah duh tawka thil dang ziahna ka neih theih phah bawk. Ina tum deuh reng ka ni bawk a, thil dang tih tur awm hek lo le, lehkha ka chhiar deuh reng mai a ni. Hyderabad khawpui chanchin pawh ka awmna khua a nia lawm mawle tiin ka chhiar nasa a, a hriat pawh ka hre viau a ni. Inrinni tlai khat chu ka phone a rawn ri a, Sawmi a lo ni. Zanin chu chaw rawn ei ang che, keimah chauhin ka awm dawn a, rawn thulh miah suh ang che, a ti ringawt a. A phone chu a dah nghal daih avangin ka chhang ve hman lo. Thil pawimawh eng emaw tak sawi tur a nei a nih ka ring a, kal ngei pawh ka tum.